Ka channel ka lo lo ma che khong ai in ila subscribe lo ni chuan lo subscribe ve ta che tu tum chu Chinese film Laugh in Disguise ti chu karon recap don ane sin ma sabera chuan concert ro pui tak omin mi pui pon tam hle mai chu ta chuan zai thiam la re me ming han chuan perform in mi pui poin na lom le a concert ta zo chuan ama chuan ron bor sup mai ni chati lai chuan mai che pakhat kor dum ha hian ron boi puin chunu chu chen ni in ming han manager ani chulna ruma ming han an boi pui lai chuan fans tele media mi te ron tlan lut ta huk mai le a signature deal in ron chim boi zo ta ming han chuan security guard pakhat chu a thom noi tleng puin security ang chu na oma ma se chu security guard chelo tak mai ho chuan fans te chuan ma khan ti hle mai bok chuti lai chuan WT set atang chuan guard pakhat chuan ming han an thom no a thlak sak thu ron soin fans te chuan an hret phave effect box si chuta ming han chu tlan cheng halin fans le media mi te chuan an umzi hala ani lam han mo bak le in atlan che du wai du ai mai kara chuna manager nen chuan him takin an thlenga an lim dun le mai a thom no chu lo thlak to in enge mo an in meka chuti lai chuan kar chuan mai pakhat a su bur mai me se pakhat hi ron langin kana lo ve ti na na putaron phar chok da chunu hing chu suyan ani manager lan chokin suyan chu hawa boi pui tu ya ma se na lo lau a ting tang chu chiat lo han te sa chu ting tang peria chuan ming han chu lo luang liam der mai in kara tang chuan ron chuakin ama chuan pheng phelep anon thlok suak sap mai chuta suyan chu kovin loading tur chuan atia pheng phelep a mu le mu lo a han zo chuan a mu lo thuin lo chang thung ming han chuan suyan a mu wang chuan nuam ha te ru le a suyan chu tlan ta dai ma se a beka chuan a music in zirna music school ming chu a in zia awangin a chin chia nga la amut na te chuan a veizuya amut po a tui to lo atuga chuan a thian pa guitarist saibo chu be in chu music sikula lu puya chuan a vasoma suyan mu le thei a be sei wang ani ti chuan thom nu danglam taka in chein tu mai in milaran ni an hriat hau lo na tur chuan chu sikula chuan an lu tun ta ani a thom no wang chuan mitin mai chuan an nuya naupang te phei chuan an tra pha hial mai traditional concert a kal dunin a thian pa chu mu hil daya chuti lai tak chuan ting tang rimoi tak chu hriin chu ngei chu laia alo kal chan chu ani hriin ming han chu a phur ngal sur mai suyan poron performin at nu loka chuan registration ti tur chuan an kal dun ta ane school principal chu muin chu pa chu suyan ipa ani he chu ti lai chuan director chuan ron be in englam nge an thiam a zo chuan music chu an play tak ale tradition lam ni lo in modern music lam an play si a chan po tun lai zai thiam an ni tla talom principal chuan chung lai mi an ni chu a ring talawa khoilam mi nge an ni zo chuan chuata perek tla chu ming han chuan muin nail house atang lo kalan ni thu a soi chuan principal chuan makatin la mai a chan po chu tiang chu ala hriat ngai lo wang ani saibo chuan poisa tam tham tak chu principal chu pe in principal chuan alon har tabi khau lo mai ti chuan an ria bu lama akal san ta ha an ria tur chu azimina che ple mai sia saibo chuan chu atuma ming han chuan lo danga an ria ngai tur thu a soi sura atuka sigul compound velan walai chuan ming han manager chuan on phone in an na ron zo talo ni press conference an nei tur awang chuan ron man mo tur chuan a han tia ming han chuan accident awanga hospital a om thu dot a hril tangot mai ani ming han chuan suyan chuan muta rehearsal an nei huna thopui tur tlannan leaflet alo semmek ani mi pakhathi ron langin chu pa chu chuti lai huna an senior student ania chung lai chun alar phian a ming chu mo yang ani student te chu zaidan le ti dan tur te a han zir tir boka an ngai san mel dar le mai an zir ti tu chun vane thla tak mai ming han saibo le suyan ba ka athian nu chu group khata alo da lau mai le ming han chuan suyan lo thulai chu muin a han beluama
music and practice dun ngal bok rehearsal an zo chuan pawna chuakin engemaw an zo tuna reivak lawa kara ron thlena wang chuan ming han chuan suian chu bumin atlan chiat san ta ani saibo chuan abem lo tling am tia zo chuan ani chuan ma alalak tan chak thu a sai thung an ha chu thok le in na then khatero suian a mu du wang chuan le musical classical du wang chuan a cancel thung ming han chuan an senior chu a practice live a be buya a lom lo la mai a no chuan wang mai chu ta an thi lei lai chuan ron kal lein suian bula ming han chu mi ti bui mangani wangin ron ti bui lo se du thu soi chuan suian chuan a ron tir ani thu le atan hla phu se du thu te soi chuan senior chu alom mel vur la mai suian chu angai zong ve tla talom thila nei lai chuan zir lai then khat chuan azana ming han concert tur chu soin senior chuan ming han chu alo ngai na vak lova suian point pop music angai nat lo thu lo soi ve pa ka a thian nu po chuan alo du te chiam bik lo chu tiang thu ria chuan ming han chu tho thu ti na thin rim viau mai ma se ti la na moi le mc lo ain control le thu ya fiam thu te ha tho kul vel tamai maya thila nei zo chuan an senior chuan zana concert an en theina ticket pahnia pe a tu nge pek chu hreder si lo concert na chuan kal vein suian bula chuan a va thua a in thiar lok tur thu soin a vain thlak sok nu chuan a han zai le phota chu ti lai chuan suian chuan ming han rei em awang chuan senior hena a chin ngai ven tura bathroom a kal tur thu soin chu tia suian kalbo chu muin a concert lai po chu soi hlei thelo in ming han chuan saibo hena guitar lo play tur chuan tin atlan chuak le ri suian chu a thut na lama kal pui nu chuan eng music nge adu ti zo tin suian chuan acoustic music adu thu a soi nu chuan ming han chu bathroom a kal leina vain thlang le locks acoustic music chu a play ta an mane zar mak ti lutuk chu a hoi phok le mai a zai zo chuan an senior chuan suian kut chu lo vuan ming han chuan a han mu chuan a sak her mai a tu training a chuan ming han chuan a ril ru pe thei lawa an ban nu chuan suin chuan a chan zo tin ming han chuan nimina senior student in akut ak von awanga ril runa ni thu a sei ta chu vele suian chu anui ringot mai music play dana zel tir ringot ani thu a sei chuan ming han ril ru po anuam ta deu atu ga chuan suian chuan senior student hena chuan a lap hu chu han savel china asak zo pham ha chuan senior chuan a that tok no lo lai chu a soi zung mai chu vele ming han chu lo kalin piano mang chu suian lap hu chu han save thunga suian po chuan ming han chu ha vei tran tatlat mai le principal chu ron lutin tun concert tur chu har sat mel ti soin tun laia chuan classical music chuan ngai sana lo thu le pop music an du fur thu ron soi ta chu ta ming han somila thanga han ti chuan principal chuan chu tiang so te nawa ming han atel du arin lo thu han soi chuan ming han chuan kalo biang e aron tel nge yang ati ta ne mitin mai chuan mak ti tak chuan ming han chu enin bathroom a anin mu to thu le asom thei nge arin thu ming han chuan a soi bok mitin mai chu thu an thria ta wang chuan an limin an lom hle mai ming han le suian chu kholai kal du ni na pa pui na wang chuan lom thu te suian chuan a soi ni ania pure mo chen ti dunin suian chuan ka voi khat mu na che khan eng tin amol tak rin na riau che ka nei ati ve ta ming hena tarmit chila thlai na biang a fop ta ni thingkung lian tak bula chen thu dunin suian chu adar hiangin amu hi la tu dangai lo ten mai na tuipuya cheng dunin atu kan har chuan naki na in mule tur chuan in mang tha dun ta are atu ga chuan manager chuan principal churon huin afa ten music an ron jer thu soya an pin tana lu aro dil bok ming han te thian dun chu ru ma chuan ron lutin manager an mu chuan makan ti hle mai manager la chuan an chei dana wang chuan alo nui kia mai si ti chuan fiam thu ta to in an nui ta wak mai ani chuti lai chuan principal chu ron kal hnai an tong zong chu aron hrebek sia a fan hun hena chuan engwanga chutia chulai hmuna milar chu ron kal nge niang ti azota milar nei na ingai zong em niang ti azo chuan a fanu chuan alo oilo na samai si
apa chuan fiam thu ka tho angaya ma se apa chu thu tak le mai suyan chuan awoi lem lo ming han le manager chu kara an lo chuang du na a manager chuan ti tur sang sang an nei te chu a soi puya ming han chuan adu tan dan anu na chak ve thu te soin pressure pe na salo tur chuan ang en bok manager chuan kum nga kalta chung khan atilung nur ngai em ni ti zotin ming han po chuan ngai dam te an di la in sa thiam takin an ti tu dun ta ni atu ka chuan ming han chuan a fans te aron muwa fans tam tak zinga chuan sui an po tel ve a ma se shelo o mang dewa o min a minga zot bok sui an chuan min shelo mo ke chuan ni ming lem pok a ria sin mi tuitling piau chuan a tia chuta thin rim thutin a cd chu mi zong zong mu lai chuan a pai ta chuta ming han chu tal boi na zui sui an la sai galin atlan dai mai se chu mi zan chuan sui an chu ril run atakin oma ming han chuan alo bum char awang chuan a hoi em ani a gitar hruida chu sakor bak chein a chep chat vek bok atuk chu ming han ka chu hun tur ani to a sui an te pui thei don lo wang chu na lungai le ani principal office chuan an pa fa chuan an lo lang le a an ni po ming han ron tel thei don lo wang chuan an lungai ve hle tho mai sui an chuan ming han chu buina wanga ron tel thei lo tur tu chuin apa chu alo tem ve mol bok concert hun alo ni chuan principal chuan ming han chu program anga wanga ron kal thei lo tur tu sain mi puin ne na ngai da maron di la chuti lai chuan ming han chu kar alo chuang in airport laman pan lo thi hriat chuan a manager chuan concert na lama music school lam an pan ti a hril chuan ming han chu halom nge mai concert chuan lo nei meka senior student chuan alo perform meka ni ming han po chu lo thlengin kong khar an lo khar vek sia in chung lama lu atum tangot mai le a film kur lo chu parda sen nen chuan ata thatorum rum mai senior student chu azuk del trep le hal ni pui chu mak tin lo tho suo maya chu ta ming han ron lana wang chuan lomin an zaya han lam ta dual mai ani sui an chu ala lungoi thei chiong lawa chua tum lai chuan a thapo chu ming han chuan ron sai na ding sat mai ruwa surin aron ti dai ta song so ang mai chuan dai ta song in in ria pora chu zuwa in ming han piano tum lai chu ron panin ming han chuan a thla thlam lo zia ria in a in pom ta vonga mi pui zong chuan ding me win an lo lom puya ti chuan mai na par vul tir ze tur chuan an chan chin chu an ziak chho ta ani a top ta hilo thlir ve vai kalome me